Han biak vel hi a hria mi? Koh vel te hi a hria mi? Ruata'n nui teh. Thun a charh charh thei. Chu sei tha khawp mai a chhuih a chhuih palh ang tih hlauhawm ve tin hi maw a chhuih palh a hlauhawm tlat a na dawn em mai. Kel Mizo Production YouTube channel tangin ka lo lawm leh vek a che u. Vawiin hi ni 17 August sang ni 25 a ni. Awle tunah hian New Serchhip Kikawn hmunah Pi Dengkhumi inah keini youtube channel hi kan leng lut mek a a lei pi dengkhumi hi tlem lai deuh khan ah a video kan dah kan rawn dah chhuak tawh a khatah khan a tupa leinat awm tak ruata nena khawsa an ni a a tupa hi tlangval ve uaih tawh niin ih pianphunga rual ban lo voh bik kan tih ang kha a ni a a rual ban loh dana pawh hi video hmasa lo en te chuan in hre tawh ang a. A enkawl buai thlak em em mai chi a ni a, a amah hian chhia leh tha hriatna pakhat mah a awm lo a, tin a tawng thei lo bawk a, tin biak pawh hi a hre mumal lo a ni. Khatianga nausen rilru ang kha a ni a, nimahse a sak ruangah te, a tha chak zawngah te, a ei theih zawngah te engkimah khan ih mipa nge ang vek tho kha a ni si a, chuvang chuan a enkawl hi hau tak em em mai a, a pi hi a ti hah in. A pi tan pawh hian hna tham a tling a, a enkawl hi a buaithlak khawp hmel a. Chutiang chuan an hring nun dam chhung hi an pi tuin helai kikawn hmunah hian inhnuai chep takah tih hian an hmang dun ve a, an lainat awm hle thin a. A zun leh ek thiar a ngai a, zun leh ek a hre lo a maw khatiang khan a rilru kha a thang lo a, nausen ang chin a awm a ni. Chuan thil chhe thei leh tha thei, thil chhia leh tha kha engmah hre lo a, hei an bung bel te, an almera vel te han en ila darthlalang pawh a invuah thei lo a ni, a ti keh zel mai a ni, a tia ni pi hian darthlalang awm ang te a tiang khan hei bungrua tih chhiat leh chhiat loh awmzia pawh kha hre lo a, tiang khan a tha chak em em ve tawh si a, amah lah hi a hrisel a tha nge ni a thau mam ve kang mai bawk si a. Chuvang chuan a rit pawh hi rit viauin a rinawm a tawh a na. Tiang chuanin an pi tuin helai hmunah hian khaw takin an khawsa ve a. Chuan a pi pi Dengi hian theih ang angin ei a dap a, thlawhhma te, leipui te a nei a, chung atang te chuan thlai te a thar chhuah te. A thenawm khawveng tlawmngai ten an lo lei sak a, chu hmang te chuan an intung nung ve tawk tawk a. Tichuan Ruata ngei pawh hi tia damdawi ei reng ngai an ni a, kaih thin a ni ta amah hi. A kaih damdawia kha a dam chhunga ei a ngai ta. Tin, a pumpui chakna te khatiang ang thil chi hrang hrang kha damdawi hi ei reng a ngai ta. Chungte chu a pi hian ti hian theih ang angin hmangaih takin a enkawl a, ama ei tur nen tiang khan thenawm khawveng te tanpuina te nen tiang hian hringnun hi an hmang chho ve nak nak a, an leinat awm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan video hmasa lamah khan Ruata chanchin leh ih awmdan te chu kan rawn sawi luh chhuak nual tawh a. Kangah te pawh mi tlawmngai leh mi thil phal ten a pi Dengi account ah te Gpay te in rawn pe hlawm a, Gpay ten thil pek te in rawn pe hlawm a, lawmthu kan hrilh mawlh mawlh chauh a kanga in rawn tanpui nah te pawh khan tichuan vawiin nia te pawh hian he video kan en a kan thinlungah a hmangaihna thinlung leh lainatna thinlung atanga a hei te hi an damdawi lei nana an lo tihsak ve nge in ti thei a nih chuan. Kan lo ti thei a nih chuan englai pawhin kha kha tlem emaw tam emaw an dawng thei reng a, video screen ah hian Pidengi number kha kan rawn dah chhuak leh dawn ni. Umm tichuan vawiin ni a kan han inkawmna turah hi chuan ah inkawmna satliah deuh mai mai leh eng nge niang ih a hlimawm zawng an chhungkaw phawr rit te dah tha a an lungngaihna te ngawr ngawr ni lo khan ah Chung an lungngaihna te dah tha a, a Pi Dengi hian thil tawn hriat a nuihzat thlak te chanchin ngaihnawm deuh deuh hi a nei ve tlat mai a, chung te pawh chu ani hian a rawn sawi chhuak ang a, an chhungkaw phur rit ngawr ngawr lam han inkawm a pawh kha a thaw ipik thlakin ih a ngaihthlak te pawh a lo nuam lo thei a, vawiin erawh chuan a Pathian malsawmna a dawn dan te. Tun maiah pawh hian ih malsawmna ropui tak sawrkhar kal tlangin a dawng a, a lawm em em a, chungah te chuan lawmthu han sawi te pawh a duh ve pah a, Zoram mipuite hriatah leh sawrkhar hriatah te an ni pitu tehlul sawrkhar ina a tanpui dan te pawh rawn sawi ang a, tichuan ah an nulat an that laia ih a tawn hriat thlahrang lam te pawh a ni maithei a maw. Chuan ah ka tiang ang ih ngaihnawm deuh deuh te pawh kha sawi tur a ni a ni. Umm tichuan a nih leh nudang tunah hian Ruata hi eng nge tunlai hi a enkawl hi ih a buaithlak zual lai a ni nge tunlai chu a zia deuh ih a ka tiang ang dinhmunah khan tun dinhmun hi eng nge in an le. Ah a ngai hi chu ni mai a mahse tunlai tak hi chuan hmannia. Damdawi inah ka kal a, doctor nu khan damdawi a lo pe mut duhna leh chaw ei tuina te kha. Khang te kha a chaw ei te tui a hei amah pawh thau kulh hi. Chuan kaih damdawi hi a ngeih deuh chuanin a kaih nasa thin a, a ti nasa em em thin a mahse tihian tuk zanin sorkar te zarah te mi thatna zarah te tihian. A ei ve reng a, chuvang chuanin tunlai tak hi chuan a tlangval ve mah a tawkah hian. Nge hei kan atang khan a hlim em em a, a lawm a, a nui reng mai a, a lawmawm tak zet zet a, hetiang a a zual zawng leh a enkawl hram zawnga an lo awm lo kha a lawmawm tak zet zet a. Umm engpawh ni se a zun leh ek thiar vela hi chu englai pawn kha chu ngai reng ang a tawh. Aw a hei hemi chungchang hi kan sawi ang a maw? A tihianin rilru a neih loh thluak a neih loh em avang hian a umm tihian chhuatah a zung tawp a e tawp a kan in hi zim bawk sia maw? Chutah te pawh chuanin hei serchhip a ah. Kan DC te pawh hianin mi hian khawngaih em em mai a maw? Keimah khan ka han dil a amaherawh chu mi chuan la pe chiah lo deuh a maw? Min rawn en sak a, ih hei ama room tur ti mai lo. A zun leh eh mi te pawn an lo ten ve thin a chang chuan kekawr te hi ha duh lo a maw ih mi hmuh ah timila thenawm khawveng rawn leh te pawn a zun leh ek a thla a ni tih an hriat avang hian thian fai reng mah ila maw mi hian tenna deuh te pawh hian nei ve thin a kan tan hian a nuam lo em em a chuvang chuan room deuh hi nei se ka te hemi kan pindan room belh chhah hianin siam ila kan han ti deuh a marawh chu. A fel hmel em em mai kan DC pa pawh khi maw mi rethei harsa tak tak dang te chu an tam em em na chung hian kan buai dan hi zual bik lutuk a maw tuna i sawi ang khan ah chuvang chuan mi hi a khawngaih hmel riau in ka hre mai a maw a dawn te pawh kan la dawng in ka ring a a kan sawi ringawt a ni beisei na in a chhan chu. Ih tlem khan a enkawl te kha sam phah deuh anga ih a chhuah theih loh chuan heng kan englo almeira hmai darthlalang a tukverh darthlalang a tih chhiat te pawh hi ziang a maw hemi kan filter ringawt pawh hi vawi thum kan thlak tawh a khatiang khanin a chak ve tawh a sia kan thlung vek a ni khing kan almeira te khi maw a hnung lamah hian kan thlung vek a. Chuanin tiang reng reng han. Ei zawngin ei dapin i chhuah a ngai lo thei si lo a, leipuiah te thlai zuar ten maw ka tih ang velah khan i chhuah hlan hianin ti hian in an amah in te hian i kalh khum a lo awm tawp mai. Aw amah hian lo awm tawp a, duh duh hian lo khawsa kha tak kha room a ngaihna chu nia maw. Tunah min lo pe thei a nih pawn midang hian thik lo sela ih lehlamah chuan maw a buaithlak dan hi dangdai lutuk a ih chi pawh ni lo nitin a kan ei te hi chuti hian kan inzuar ve kan dap chawp a chu lo ah nia kan han sawi zawm ang a sorkar te hi an tha em em a min hre lo maw pawh ti lam mi hian lo theihnghilh bik lo a maw hei tunah pawh new serchhip north lamah hian dinte te nen chiah special package kan dawng a bana kaih ten tia maw khang te kha ar ka thlang ve tikhuan tunah khuan. In hnuaiah sarawh an ten e tin ka hung a that deuhin ih hlaufa ka sak tir a chuanin a ka ar pawl lo lian tan leh tawh maw tiang khan pu duhawm a te hian min khawngaih em em mai a maw a ho te pawhin tiang khan a mimal reng reng hianin mi hi an lo van hmangaih tak e ka tia kan sual teh reng nen hian timla kan tling bik lo a. Ti zawng hi kan nia mi te hi kan lawm thei lo khaw har ina kal hranah pawh duh ang hian mi te hi kan tanpui ve thei lo a mahse mi hian ah kalna apiangah hian an hrethiam em em a ah kan inchhung bungrua te hi mi min pek khawm hi tam zawk a nia maw tihian mi te thatna zarah chhungte thatna zarah hian kan nung ve tawk tawk a lehlamah chuanin. Pi tu chauh a awm kha chuanin han thawh chhuah tam te hi lo harsa maw? Amah hi enkawl a ngaih ve em avang hianin hmarawh chu harsat ngawih ngawih lai te chu kan han nei ve thin a, tunah pawh kan ar insakna vang te chuan leiba kan nei nual a khang te kha kan rul a, mi leiba neih te hi hrehawm ka tia maw? Ah tling lo hle mai ila mi pawi sawi lo a awm theih hi ka duh ve hram hram a maw ah Pathian te hian ah min vawn hmangaih tak i ka tia maw mi te hmang te hian min hmangaih a chuanin sorkar te hian min ah office ah te pawn kal ila ah an mak hi ka tia an fel em em zel a ka pi chu chu ka lo ti ang che hian ti thei zel a maw chuvang chuanin khawngaih tlak loh hi mi khawngaih hi kan hlawh a ni. Chuvang chuan ka lawm em a tun tumah hian sawi ka duh a tun a hma lawk a kha ramhmul damdawi leh ih khami ruata chungchang kan sawi ah pawh khan nia Gpay te kha kan han dawng ve hlek a ka lawm em em a kha pawh kha lawm thu a mimal pawn tumah a ka hrilh ve leh thiam tawh si lo tunah hianin khami kal tlang te khan lawm thu ka sawi na ni se ka tia maw mite hian felin an tha tumah kan lawm loh lai hian tuma lawm thu te kan sawi thiam loh teh reng nen hian. Mahse mi hian min lo hmangaihin min lo khawngaih em em a ni tih ka hriat avangin tun tumah hian han tih lan leh ka duh a. Chu chu nia tawn hriat tih te pawh kha Pathian a awmzia te maw ramhuai te pawh an awmzia te hriat ka duh vangin sawi ka duh a maw. Ah chu loah khan kan sawi turah pawh khan maw. Dawt tela thil sawi hi chu a ngaihthlak nawm loh ka tia. A nihna keimahniin kan tawn tak tak dik tak kha sawi lan a tih kha tha ka tia maw. Eng nge ih phuahchawp deuh tel hi chu a lan danah pawh hian a hriat deuh thin a ka tia midang sawiah pawh hian maw. Chuvang chuan keima tawn ngei ngei a Pathian a awmzia Pathianin a min ngaihsak zia leh ih Ramhuai te pawh hian mi ngaihsak hian duh ve mi um te hian thum ve chung vel chungchang chu nia han sawi lan tel kan duh na chu maw. A hlimawm ve a khan te kha kan sawi anga i china in sawi tak CM special package in dawn chungchang ah khan i an zawh hlek che kan duh leh chu Umm loan ngai lo a a thlawn tawp em ni kha kha? Aw a thlawn tawp. E va tha Eng lo vawk te chuan nuai khat an dawng a maw? Aw ar. Keini ar chuan sing ruk sang a kan dawng a maw? Chu chu Mahse ropui em em a. A vawi khat ah a rawn lut nghal vek. Aw kan account ah kan vawi khat ah a rawn lut nghal. Chutiang chuan an tia maw? Tuna tuna kan sorkar te hi maw tihian lehlamah chuan an hnathawh te hi ah mi rethei te hi an hmangaih em em a amaherawhchu politic a nih avang hian thenkhat te chuan le an dik lohna te chu an lo sawi ve nawk nawk ang a maw keini tan hi chuan han sawi ngaihna hi a awm lo a mi an hmangaih zia hi hriat a maw. Dik alawm mi zawng zawng tha tih hian a awm vek theih lo a mihring hi pawn tha thil tha ti mai la thenkhat chuanin min rawn hmu tha lo tho tho bawk a chutiang chiah chuan sawrkhar te pawh hi ni tho a chutiang sawrkhar te pawh thenkhatin tha kan tih viau rual thenkhatin tha lo kan tia a eng sawrkhar pawh a ni vek e amaherawh chu nangni chhungkaw tan chuanin sawrkhar tha tak a ni reng mai a chu a lawmawm ka tia. Hetianga mi chanhai te a dawng awm ngawih ngawihna special package te in han dawng a hi ah a lawmawm ka ti khawp mai a lawmpui lutuk che a tangkai takin in hmang anga tichuan ar te chu ar vulh tur chuan hma i la chho nghal tawh tih nan maw? Aw chuanin a a in khu tikhuan in hnuaiah rim chhe lo turin kan te in hnuai berah khuan kan sa maw chuan Sawmnga pawh leng thei tur hen hawnin kan sam a rawh chu vawi khata sawmnga em em lak chu ka tia sawmhnih ka la a lian sa deuh tikhuan khumi khu an kan hralh then hunah an te dang ti khan kan la chho zel ang a tawp loin eizawn nan kan hmang ang ka tia maw tikhuan a inchhawm zel a tih khu ka duh zawk a vawi khata vulh vak ai chuan chuan a bag Buh i khami an chaw bek te pawh kha ka lei nghal a maw? Aw, chu i ineizawnna bul sawrkar in a rawn tan sak cheu kha a ni a, i tihian a hma te chuan leipui te i va nei a, lo ah te i va feh ta a, nilengin ruat a i chhuahsan ta a, in a i kalh hnan mai a, tihian amah in khawhar takin a lo awm a, tichuan tunah chuanin sawrkar zarah khan In hnuaiah mai khuan ar i vulh dawn ta a, ar in te pawh khi an en ang a maw? In hnuaiah ar i vulh ang a, in pe tuin te khan in kalsan lo khan khawhar loin ei kha in zawng ve thei tawh mai dawn a. Hla deuh a kalsan. Nakumah hi chuan in thlawh hma neih tur pawh hi hla chu lo ka hrisel te hi tha lo lutuk ang a. A hna rum tak tak han Tunah hian pum lam tha lo ka nei a, zun thlum ka nei bawk sia. Tin nerve lampang taksa hit mep mep te hi ka ngah lutuk a, hmanni pawh ka feh kha maw. Ih chawhma kan va thlo kha ka chau ta thut mai ka hit vek mai a ka tlan hawng a maw. Chutiang chuan ih ORS kha ka lo keng bawk si lo va. Chuanin mahse zawi zawi khan ka tha chho leh ta maw, chuan damdawi te ka han lam a, chuan ah ka pawisa neih lai ni hi pawisa neih loh chuan vitamin te hi kan ei thei si lo ka tia, vitamin te ka han lei a ORS te maw, chuan hei tunah hi chuan tha pangaiin kan awm ve leh ta maw. Chuan a hei ve e. Ruata hi a lo tei a lo tei ve a, a duh dan danin lo awm sela a ni chu. Naupang fel a nia, a lo tawng beng thleng deuh nih pawn thirtu te khan an lo hrethiam ta ula, a hlim em em a ni vawiin nia hian inleng a nei ngai lo a, inleng hmel an hmuh hi a lawm ve hle a ni tih te an lo hriat sak ula. Tichuanin nia a pi Dengi amah tar chak tawh lo lam a lo ni a, tichuan thlawhhma te va nei a, vak chhuak vak vak a, eizawng thei pawh kha a ni tawh lo a hriselna tin a tupa Ruata kha in a kal hnan tawp a, khatia han kalsan reng mai a kha thil him lo a ni a, a intihpalh te pawh tan a hlauhawm a, chhiat a tha hre lo na na chu. Chuvang chuan he special CM special package in dawnna chungchangah hian sorkar chungah hian ka lawm hle mai a kei pawh vawiin hian an ti tha ka tia a ka lo ngaihsak vak lo a kei hian hetiang lam hi ang in lo dawng ve a dawng tur awm ngawih ngawih na in han dawng a kha lawmawm ka ti khawp mai a tangkai takin in hmang ang a ih a te chu in han vulh chho ang a tikhan ih a dang in pek leh hnuah a in han pek hnuah khan in ti ang khan a in ban lek zel ang a umm pi tu ei khawp chu thian zarah a huphurh awm awm loh mang a aw ka ti a Ni e a chet dan thiam hi ngai ve lutuk a maw? A nih chu umm a kha thian malsawmna an dawn chunga a lawm thusawina te an eizawnna tur sorkar ina an siam chak chhoh danah te khan Ih kan sawi theih chu lo ni phawt che la, engpawh ni se ah Pi Dengi hi khaw hrang hrangah te lo awm kual tawh an ni a, tah chuanin ah tawn hriat ngaihnawm tak tak te pawh hi a nei ve nual mai ni. Umm chulaiah chuan chhungkaw harsatna leh chhungkaw buaina kha chu dah tha ta daih ila maw? Ih a hlimawm zawngin in kawm chho dawn ta ila enge Ih an sawi thin a, chulai hau lawng vela in awm lai kha khan thil tawn mak deuh deuh te pawh kha i nei niin an sawi a, hang te pawh kha an sawi mai mai teh a, chuan piler ah te pawh awm ang a, serchhip ah te pawh maw hang vel te kha thirtu ten han tih hlim nan ah khan a tha ve dawn hle mai a han sawi thin. Hau lawnga kan awm lai khan Mausen ramah khuan kan riak thin a. Tunah hian Haulawng khua pawh hian lo en fel a, an hre thei vek ang a maw? A hma chuan bawk ang hian a awm thin a maw? Chuanin mahse ar bai an tia Mausen thlangah khuan a thlang deuhah khan an insuan khawm ta maw? Lunglei tlawng hnaih deuhah khuan. Chuanin Mausen kawna an insuan zawh hma deuhin a la awm deuh ni nge tih hian thlam kan sa ve maw? Lamlian bulah hianin kan sa chuanin. Kan riak a chak deuh a dum ka ho pawh hian riak a midang riak ve te pawh hi an tam mai a maw chuan kan kawtah hian an tui pawh an hlui te pawh chu a awm a ni chuanin chuta kan riak chu tun hma kha chuan sawhthing te kha kg cheng sawm mah a to kan zawn lai khan maw ah a la hlu em em mai tuna cheng za ang tluk hi aniang chu a rei tawh a maw engtik kum a mi nge ni tawh ang. Sawmkua leh tih daih a ni tawh maw? Chuvang chuanin a hlu em em mai te han sawhthing to to zawng pah khan kan thlam a, i va riak leh teng kan te Sunday ni khan kan kal a ni. Chuan kan la thleng lo deuh hlek tih khan maw khami kha kan sawi phawt a, kan la thleng lo deuh hlek tih khanin kawl bawng an kaih kha kawngah hian an lo dah khawm ruih mai maw? An lo bawk khat tlat mai chuan a var palian pui mai hi a awm a maw? Chu chu a lo kawlh ta nih chu rama pawh bawng khawih ve thang em em si kha a a pal tlang ngam ta bik miah lo mai tikhan midang kan thian te dang nen pawh kan han pal tlang dawn thin a a tia mi sik kha tum zel a maw? Tikhan kan hlau khum chuanin tih ngaihna kan hre lo a chhakah kan helna kha kan siam ta tah chuan kan hel a kan va phei chu Zawna te khan lo nia Rama thianpa te khan lo nia chuan Rama khan kan thlamah lo chawl ro hei thingpui te in ula tia kal leh mai kan lo sawi deuh a kha tia maw a in kal mai thei dawn ami in bawng Var pakhat khi a kawlh em mai, tianga bawng kawlh teh thut pawh hi ka hre ngai lo kei pawn bawng te chu a lei letah te pawh kan chhawr fo a, kan ti fo a kawlh em em pawh ka hre ngai si lo, in bawng kawlh dan khi a va dang ve u zawn a tia maw? Chuanin i englo rama pawh chuan Aizawl ah hian a awm tawh a nupui fanau te pawh nei tuin ka ring a maw. Tuna kan thusawi te pawh chu a lo ngaithla ve a lo en chuan a hmu ve ngei. Chuanin tikhanin ah chutiang a ramah nang hi chu mi dawi mi hrim hrim in a inu khawp a, i hlau mai mai nih chu kha ti teh tlat a maw. Ah ka hlauh leh hlauh loh chu han chhin rawh han khalh rawh. Han khalh ngei rawh kha ti ta ni. Chuan a thiante naute nen khan an chho ta khalh an tum a. A pu pawh chuanin a khalh chhuak thei ta lo nih chu. A pu pawh chu sik a lo tum ta zel mai sia maw. Tiang khanin sik a lo tum zel sia tih ngaihna kha hre ta lo lo let leh a. Rama min han pui teh. I sawi ang tak tak kha ni, kei pawn ka khalh ngam re re lo tiang hian kan kal thui hle tawh nge ni khawchhak atangin kan rawn khalh thla ti hian lunglei atang kan rawn khalh let chho leh haulawng lam rawn pan leh kan tum a nia. Vawi khat mah kawlh ngai silawng a ti ngei man le a awmzia pawh hi ka hre thei lo ve tia maw chuanin tikhan Kha ka rin reng a, mi ring lo teh thaw lutuk a tia chuan an nui ta mai mai a, chuan a nih ka pui ang che ten an va phei a keini pawh khan a kawlh kha hmuhnawm kan ti sia maw, kan sawh thing to zawn tur pawh ngaihtuah lek lo khan bawng kawlh ringawt kha kan en ta, tikhan motor lo kal te kha an tlang thei lo, a phin dur dur mai a maw, an tlang thei lo a tikhan an ding ta zel mai a. Tikhanin a lo phin zel se tumah kha an tlang thei la ta lo nih chu chu bawng chu a kaw chhungah hian ramhuai a lo lut a ni ber a nih ka ring a maw. Tikhan a mak khawp mai chuan ah rama pawh chu sawh thing to chu zawng ve thei ta lo keimahni khan kan zawn san ta kan han chhoh san mai ang chu tiang te chuan engtinge hna sawt thei ang kan tia chuan a A hnar helai a hnar a an vuah ang hi maw aw a lo thlawn bawk si nen khan a a hlau a nei tupa pawh hian a hlau chuan naute ho kha eng pawh ni se a kawlh lo ho hi lo han hruai chho la hau lawngah a kawlh hi ka rawn buaipui ange tia an hotupa chuan chuan buaipui tur chuan rama kha min buaipui rawh tia chuanin an awm ta keini chu i englo. Sawhthing to zawng tur chuan a chhak deuh lawk tlangah chuan kan liam ta maw? Mahse thawm chu kan hre pha deuh ro a. Chuan kan liam ah tam pawh kg hnih thum bak kan la hmu lo ang tih ah khan Zoe te nen kan nia chuanin ri rum rum hi kan hre ta nih chu a tawi zawngin kan sawi ta mai ang a. Chuan a ri Ta thla rum rum mai kha eng nge man chu aw motor accident bawng khan in lo si thla nge man dawn chu kan tia maw motor accident ah te khan kan hmuh deuh a mahse a lo ni lo a tikhanin ramah khan lo haw thla mai rawh u tia tam pawh kan chawh hma khan kan haw thla ta maw chuanin ih. Chu bawng kawlh chu maw a mak lutuk kawng atang khan a kham a dinna thlang kha pawih pang deuh mai hi nia maw chuanin a dinna zawn atang khan a zuang thla anih chu chuan a lum thla ta chiam a ring ru sawh tliak a maw chutiang chuanin a khawsa ta anih chu a mak hian ti lutuk a ram te pawh khan chuan A kaw chhungah ramhuai a lut. Nia, a kaw chhungah ramhuai a lut a niang kan han sawi zel ang khat atang khan a lang chho dawn a maw. Tikhanin Zawna bawk chuan ramah khan min buaipui teh, min buaipui mai teh tia maw. Chuanin ramah khanin a buaipui ta tikhan Serchhipa i englo sasat mite Pu Hminga te ho te kha an han ko ta maw? Chuanin tikhan a sat en chan ta. Chuan rama chu min i khi tah se hau lawngah min chhohpui mai rawh. Pi Dengi chu main lo riak mai rawh sen tia maw? Chuan hau lawngah chuanin min chhohsan ta vek sia. Chuan keimah khan ka riak dawn ta ka hlau ruah ka ring khawp mai a. Ramah chuan maw? Aw, i kawng bula kan thlamah chuan. Chuan an sa buaipui khan hau lawngah chuan an chho ta maw? Chuanin khatian chhoh hlan khanin tlem ka hlauh deuh avang khan ka kawm chhak a. Lalrini te riak kha pa hnenah khan min rawn riah thlakpui ve teh se a. Helai hi kum chakah te hian dum ka ho hian ramhuai te hian hmu thin se hemi road roller ding ah te hianin a thu an te an hmuh ve zauh thin avangin chumi hma pawh chuanin chumi bawng kawlh lo kal hma pawh chuan nu pakhat hin a tuar hmel deuh hian lam lian ah tlan chho a a tap a maw tunge ni va mang ang awm ven te an um chiam tawh maw mahse an man thei lo ti mai ang a tlan vel a an hmu thei si lo zanah chu pawh chu khatiang khan lo awm tawh a ni khalai mausen ram kha maw chuanin tikhanin zanah chuan hei bati te hi kan chhi a chuan kan bulah nawlh kha kan dah ta mai a ni chuan tikhan bati kan chhi rini min rawn riahpui mai rawh aw ka tia nula tleirawl mut duh deuh. Ang chi hian ka sirah khan a mu a maw? Chuanin kei kha a piah a, chuan kan han muhil dawn ta siar siar a, hei thinthi a kan la muthilh hma khan maw? Ka chawnah hian min rawn hmir kha ka hre ta a ni chu. Chuan ka chawnah hian rawn hmir hian ka hria, uih! Tunge mi khawih ka tia kawngka kha an rawn hawng a mawn dum ka ho a mawn mai mai chu kha ka ti deuh a mahse kan kawngka kha rangva kawngkhar khan tha deuh hian lo la inkalh bawk sia maw ka hlau ta deuh a ni chuanin khatia ka hlau deuh khanin bati kha ka chhi eng ta. Rini kha ka kaih thawh chuan a pa te hnenah hlau anga tlan chho daih ang tih ka hlau bawk si a, ka kaih tho ngam bawk si lo a. Chuanin tikhanin kan han mu leh kan mu leh dawn a, engah nge maw ka hlauh mai mai ang. Ka hriat sual mai mai ni kha ka tia kan chhing leh ser ser dawn che ka hmalah hian rawn dek chho leh tawh a za em em mai ka thang harh leh tunge maw hmuh theih si loh rini ka tih dawn i mu nghet em em bawk sa ka bulah i mu suk suk bawk sa i ni der bawk si lo va mak ve mawle kha ka tia maw chuan. Ka tawngtai ta a ni mahse ka tawngtai kha lo la lap deuh hlek a ma tawngtai hi lap leh lap lo te pawh hi maw thinlung taka tawngtai te pawh hi a awm a chuan ka tawngtai a Lalpa tiang hi ka chawn a rawn khawih tawh kutin ka kawng ka kalh chu a nghet tha em em bawk sia mahse. Ka malan rawn dek leh khir khir a, ramkhuai chu ni ngei khami bawng kawlh tuna kan a hma kan sawi bawng kawlh a mi kha helai a lo cham bang a nih erawh dawn hi kha ka ti rilru a maw chuanin tikhanin kan han mu leh ta Rini chu ka hrilh hreh lut a hnar kuk kuk mai sia maw tihian ka hrilh duh lo a ni bati kha ka chhi eng ta reng a. Chuanin ih ka han muhil leh dawn chiah, muhil lek lek anga ka awm hian nia rawn chet ziah maw, mumang lam ni chiah bawk si lo hian. Chuan kan han muhil leh dawn ser ser a chutah chuan dar hnih vel hi ri tawh maw. Chuanin khatia kan muhil leh dawn ser ser ah khan ah Kawngka kalh inhawng miah si lo he ka hnute a rawn ṭham ta ni ka dul te hi rawn khawih ta bawrh bawrh mai ui tunge leh pek ka tia ka hlau lutuk a ka tho leh ta chuan ka pawn ka dak ngam bawk si lo bawng kawlh thlarau kha ni chiang mai kha ka tia chuan ka hlau lutuk a ramhuai helai hi chuan awm chiang a ni kha ka tia. Ka hlau deuh si khan ka hlau dawn lo che. Hlau che chu ni la ka thiannu hi ka kai har daih tawh ang. Rawn che fo tak chu aw i zak lo lutuk te kha ka ti ka va hau vel a. Chuanin a hnuah chuanin ih ngun deuh khan ka thu ka tawngtai leh ta. Ka tia ngun deuh a kan tawngtai takah chuan ka muhil thei ta maw. Chuan ka muhil ta barh barh a. Chuan zing dar thum chiah hian kum chhakah hianin a rawn vawm tawp mai a, chuan khatia a rawn vawm khan thil mak deuh pakhat lo thleng leh chu maw, hei khawn var tui bottle khat kan la chhit miah lo kha a zawn chiah kha a rawn vawm a, a rawn per thla ta nawlh a nih chu, chuan khami a rawn per thla kha khawn var tui kha vek rin teh reng nen. Chhem theiah hian ten a indawh a pakhat mah bawlh lo hian a chhin a tla a, ka chhin tha leh a nih chu. Chuan ka dah tha leh ta. Chuan chutia a vawm zawh hnu chuan bawng hrawk ri ang hrup hrup hi maw tui point ah chuan a rawn awm leh ta a chu chu ka va dak chhuak ngam lo bawng thi tur hei hrawk an han zai ri hrawp hrawp ang hian a ti deuh a maw chuanin khua var ta a hnu lakah chuan ka ming tlang ta nih chu mei te ka chhem a chuan rini kha chu khawvar hnuah chauh ka kai tho a maw chu chuanin ih rama te a a a zal a ral a ral te chu a zan leh kha chuanin rama kha la riak ve hman ta bawk si lo va ma thaw khan min rawn riah pui a mahse engmah awm tawh lo a maw chu chuan mak ve hle mai a mak ve deuh an chu lo chu vawi khat chu maw kan riah lai hian mu chhiang nge nia nga ramhuai lam chi nge nia nga a rap thlak deuh hian rawn hram hruk hruk bawk a maw mi midang pawh khan an hre vek awi van rap thlak en tia chu lo chu dum ka ho hi a riak ri kular ber hian nia maw dum ka ho khanin kan kawm chak a road ruler an dah kal sawn thei lo kha. Kawr var hi ha a khalh khalh mai a tia a khalh sawn chiah lo khan maw an hmu thin a ih ramhuai aniang an ti ve tho a ni an mahni pawh chuan maw. Ani leh inhrang i luah chanchin te kha hriat a va chak awm ve ka khan sawi leh teh. A kha kha chu nia ser chhip a kan awm hnu chu nia maw mahse chu chu mite in kan luah lai tih pawh Sawi chu rem kher lo anga maw? A chhan chu in hi ka luah ve leh nual tawh a, Serchhip a kan awm hnuah hian in khat hemi kan in hlui a nih lai in hnih chuan sawlai in thum in li in nga ka luah tawh maw? Chumi ka in nga luah zingah chuan ka in luah pakhat chu maw? A hrang reuh khum mak chutia. Thil hrang marawh chu tuna kan han sawi na chhanah hi chuan maw eng nge mithi te hi chu keini kohhran chuan muhil kan tir che lo a nakin a thawh leh hun a lo tho leh turah kan ngai a ramhuai hnathawh te pawh aniang a chumi ka luah pakhat chu a neitu pa te pawh khan a lo thihsan ve tawh maw khang thla te pawh khan ni chuang lo ram ramhuai hian maw. Keimah hi min beih hi an chak ve niin ka hria mahse keimah takah ka hmaah hi chuan an rawn lan chuang lo ni chu a in lan deuh ber chu mausen daia kan riah chuan mi rawn dek a mahse ka hlau duh miah lo tikhan a tin ve leh mai a hnu engmah ka hre chuang lo hau lawngah pawh engemaw tak hi chu ah kei hi ka maksak ve hrim hrim a maw tihianin. Ramhuai lam te pawh hianin mi hian zuam a, marawh chu Pathian hian min hmangaih em em a, a malsawmna te hian min vur nasain min ngaihtuah avang hian ramhuai pawh hian min rawn ngaihtuah ve hian tum tho ni Satan hian keimahni min bei bawk a mihring te hi chuanin ih englo ramhuai te pawn min bei a mahse khatah khan keimahni theih pha tawp kan lo do ve ngaihna te pawh kha a awm ve maw. Mahse chumi ka in luah chu ka hlau duh miah lo a aia fal zawk te pawh ka luah tho a maw ka huai sen ve hrim hrim a marawh chu thil dangah ka huai a tihna ni lovin ih khatiang mai mai kha engah mai hian ka ngai duh lo a maw chuanin chumi ka in luah chu tikhanin ka luah a. Engmah awm turah pawh ka ngai chuang lo, danga ka luah thin ang tho turah khan ka ngai a. Tum khata rawn thawh hmasak dan berah chuanin hei bang hi maw a zawng tah kha a bul velah te khan a awm nual si khang te khan a rawn vaw ngho ngho a niang te hi ka ti mai a, tikhan ka puh zel a ni. Bang hi rawn hrut ri tuar tuar ang hian a lang a, mahse kha ka ui dum teh kha kan lo la ve lo a, thla maw? A fing em em mai a maw? Awmze nei lo hi chu a boh mai mai ve lo a, tunah pawh in lo kal chuan a bo ang a maw? Thil a hmuh loh hi chu boh ngai lo, a ngawi reng mai ni hemi kan in luah hnu pawn engmah a hmu ngai lo bawk a maw? Thil a hmuh chiah hi bo a ni ka ui teh hian maw? Chuanin ka ui teh hi ka bulah hian awm reng hi ni bawk a, inchhungah te kan dah pawnah kan dah ngai lo a, kan duat lutuk a naute la nei lo bawk a ui teh chi nia. Chuanin tihianin ka bulah te hian ka TV en te hi ka bulah hian a rawn thu keuh keuh thin a, chuan a chang chuan ka ui teh chuanin tukverh darthlalang lama. Thil rawn lang te hi a hmu aniang a, thlang lam hi mi kawh hmuh a bo tuar tuar thin a maw? Mahse engah mah ka ngai chuang lo, khatiang kha chu a hnuah chuanin ih mak deuh hian a rawn che leh maw? Kha kha a chet dan kha zan khat chu kan in hi thli hian a rawn chhem lawp lawp mai maw? Ui chhem a chhem khaw lo zawk ang ka ti chhungkaw rupah khan. Aw in in kha thlen a ve em? Kha ka va ti a, chuan chhungkaw rup ho lah hian min nuih nasa thei lo, a thli tleh ngawt ngawt lo, a bik hian thli hi tleh tir thin a min rawn te min rawn sawi sa thin a maw? Awi a nat teh reng nen kha ka ti a, chu chu vawi khat a thawh dan kha nia, chuan vawi khat leh chu umm tikhanin umm. In hnuaiah hian maw dar thum leh chanve hianin ka mu lai kha eng nge maw rum nghut nghut chu ka ti patling na tuar ni awm tak mai hi an rawn rum ta dur dur mai a nih chu ka in hnuai zawlah khan maw Tirima mawn dawn chu aw ka ti Tirima hian min rawn tlak se tih khan Tirima te kha ka ngaihtuah maw. Chuan a rum hum hum mai a, a rum tawp thei si lo, darkar khat ka rum a, torch light ka nei bawk si lo va maw, chuanin torch light ka nei si lo kha hetah ka kawm chhak a mite kha kan phone a dar lawnah an lo khawmpui daih bawk sia maw, chuan ai a midang kha lo ngaihtuah mai rawh te hetah pa kan phone leh a. A lo ring tlang thak a ti kha lo mu tui bawk si. Chuan Aizawl a ka fanu kha ka zu phone ta maw? Chuan hello a lo ti thei mai a ni chuan ui en teh ka in hnuai hian a rum hum hum mai ka zu en ngam si lo. Na tih hmel chu ka khawngaih khawp mai a, a hlauh chu ka hlau miah lo a zawnah hian a rum ri hi han ngaithla ve teh ka phone atang hian aw ka tia maw? A zawn in chhuat zawn deuh tukverh zawn deuh si hian teng ka phone kha Ka dah i hre thei em ka tia maw? A a hre deuh dut dut a tia maw? A va rap awm ka nui van huai zawk kha a tia. Chuanin ih khawvar dawnah chuan a room chu reh ta. Chuan khawvar ve leh khan ka tho a. Terema hi a pumna te hi lo let ring tih khan zu chhan kha ka duh deuh a maw? Mahse tumah khan lo awm bawk si lo va. Chuan mi hnenah khan ka sawi a, i huaisen mai mai reng an tia. Mahse, khang kha ka hlauh phah chuang lo engmah timna ka nei chuang lo, keimah Pathian thu awma pawh a ti chhe chuang lo a maw? Ramhuai hnathawh nih ka ring ber a maw? Ah, mi ka inchhungah hi chuan a lo lut pawh ka la ti ti chuang lo chutah chuan maw? Lut ang pawh hian lut ah mahse ka insuan dawn hnaih kha chuan mak deuh pakhat chu. Lehkha sen leh pawl leh var tial lu nei si lo ke nei bawk si lo kha tian ka ceiling vel ti mai la chung ka mawlhna chung han a thlawk kual pep pep mai maw a rawn tla dawn emaw ka ti tla thei bawk si lo ka ui khan bawk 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 a thlawhna zawn apiang a na bawk kual a maw a mak khawp mai a. Lehkha. Lehkha intial kha a thlawk a thlawk ringawt mai nih chu. Chuan a va mak i ka ti ka harh hlen pha ti khan Ruata bawk hian kan tukverh hi darthlalang kha beng chhe nasa lutuk a maw? A kha mai a awngah han thlawk chhuak ta daih nih chu. Chu chu thil mak ve deuh a nia chu taka in luah chuan. Chuan mi hian i hlau lo e mak Ka ti mang a, hentia thian tha deuh bula ruk a ka sawi hian maw amah ka hmuh kur hma na chu ka hlau dawn lo hrim hrim kha ka ti ta maw chuanin hetiang sikating khi in hmu ang a maw chuan T_V hi tiang sikating hnaih deuhah hian safa set hi kan dah a kan en a chhak sikating sirah hian T_V kan dah maw chuan kan en thin a. Chuan sikating kha mi ka sawina chhakah teh chuan tal bang kha ka verh pawp a nih chu ka zawh te luh nan ka tia maw ka verh ka zau ve phian reuh a zawh te pangngai deuh tawh a ni vang khan tah khan tlai khat chu dar ruk leh chuan ve ri chiah ang tih ah hian current kha eng tho a maw. Chuan chu lo chu kan sawi leng a khami ka in luah chak deuh han ruat a tlan chhuah loh nan ka te gate ka siam a. Heta ka hung kual vek a khawiah mah chhuak thei lo a chhak lamah chuan maw. Chu chu gate kha a chhak daih khan a awm a ni. Chuanin khami zawhte luhna kua kha maw tia TV kan en lai khan ka ui te kha ka bulah khan a thu kheu mai a. Tui deuh khan kan en a, khatia kan en lai tak khan ka ui teh khan bauh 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 a tia hlau leh ta em em mai a maw. A a hlau em em mai nei eng nge khatia a hmui hian tian a han tia zawh te awm lai chu maw kawngkhar bul khan ui hmai bal em em mai hei lei a chulh chira chulh ni awm tak hmai bal em em hian Mit meng lian pui mai min rawn bih thla kuau chuan a rawn chuan a rawn melh kawk mai mit meng kha lian sia aw a kuah chuan hmai zawng zawng chu rawn thawl a ni ber a nih chu. Chu chu eng ang hmel pui nge awm? A ui a niang kan ti dawn a mahse teng kan en vawng vawng khan mihring hmel kha a ni bawk sia maw mahse ka hlau chuang lo a nih chu a chhan chu aw. Umm khate inbih lo khan lo lut ta mai che ti khan hmanhmawh deuhin kawngka ka va hawng a maw. Chuan engmah i hmu chuang lo. Engmah ka va hmu chuang lo. Chuan gate pawh chu lo inhawng chuang lo a maw. Chuan tlanchhiatna hman tur chu a awm lo. Ka va hawng rang lutuk. Khati lai kawngkhar bula awng a rawn bih ai te chuan rawn lut mai la tunge mai nih hmai lah chu bal em em a ka ti a. Chuanin kawngka kha rang deuh khan ka va hawng a ka va bia. He lam te ka bia he lam te ketah a chho pawh kha hmuh hman tur a nia maw. Ka hmu hman ta chuang reng reng lo. Nia chuanin mahse ka hlau duh chang lo a ka naute ho lah hian mi hian sawi sa reng tihian vawikhat pawh eng Yang lo kan naute pakhat hi a lo chhuk thla. Ka nute ka hmai hi teng an en ve a in ang em mi te hian rawn fiah thin a maw i hmai leh hmai chu in ang lo khawp mai te kha ka tia chuti vel mai mai te chuan ka nui a engah mah hian ka hlau lo chu lo chu ka La chhuah leh hma hian ten tlai dar thumah hian ka lu hai em em pawh ka hre si lo a maw. Chuan ka lu hei a hai si loh marawh chu hei zunthlum te chu lu hai chuk hna kan thawh hian a awm thin hi khami tlai tak chu ka lu hai pawh hre lo marawh chu ka ril kha a tram deuh a chuan chaw kha ka bar a ka chaw bar lai tak khan ka lu kha hai hran miah a si lo. Kan in hi rawn ngheng ta dul dul mai nih chu ka parda zar te pawh han sawi lawp lawp mai a maw aw chaw ei lai lai lir chu i lo ngheng ang lawp lawp reng le kha ka ti mai mai a marawh chu lei rin te nia vang khanin ka hlau chuang lo a maw chuan a hnuah chuan a reh ve leh ta mai a phone khawih peih ta na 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 chuan chhungte bawk chu chhungkaw rupah chuan. In in kha vun tlai a lir nghing khan a sawi na ve em kei chu a rawn sawi phe lawp lawp mai puan te pawh phe dawr dawr a sawi na ang reng khawp mai a khawi lai ih khawi ang maw chuan an la leh ngei ang te kha ka va ti leh a nih chu ka chhungte ho group ah khan chuanin a a leh ta min rawn ti leh a tuman lir nghing kan hre ve reng reng lo. Nangmah in chu nih chu nghing mai mai hian rawn ti a, mi hian rawn nuih zat thei lutuk a. A hlawhawm duh ngawt ang a, i huai i huai hle mai a. Chung avang chuan luah duh loh kha ka tum chuang lo mara chu ka leipui hnaihna tiin ka insuan thla ta hnuah chuan maw a fal te a ka awm tho a chutah pawh chuan maw a hlawhawm dawn em mai. Engmah ka hmu chuang lo a. Ramhuai thawm pawh chu ka hre ta chuang lo ka luah leh ah pawh chuan a fal teh reng nen maw hlauh pawh chu ka nei a ral leh daih ah khan mi kha in kha awm ta chauh a ni a kawm chhak ah te maw ka bul hnai ah chuan in a awm lo reng reng ka luah thlak ah pawh chuan mahse ka hlau chuang miah lo a maw vawi khat erawh chu chutiang te chu tawng ve lang chuan a Ka riak chhuak reng thin. Riah chhuah hi chu kan tum lo ve khawp a maw. Ka intih pah ve na lam a nia. Hei hun te a kal duak duak a. A pawh ni se a hlimawm zawng leh a engemaw zawnga. Boruak te han siam ve te hi a tha a, an chhungkaw boruak chu kan rawn hriang a, video kan han siam lai pawh hian ih a buaithlak ang reng khawp mai a, umm amaherawh chu a thirtu ten an chhungkaw dinhmun an chhungkaw dinhmun buaithlak tur zia te hahthlak tur zia te kha an hriat phah nan te pawh kan hmang zawk ang a, pi Dengi hi Chuan awm tak ni hian ka hria ti hian a tupa rual ban lo a hi dam chhunga a dam chhunga enkawl mai hi a ngai dawn a, a lehlamah ruata rual ban loh dan hi kan sawi tawh ang khan thluak lam thang lo a nih avang khan ih engtikah mah a that theih hi a rinawm tawh lem lo a an ti a ni doctor te pawn tiang hianin ih a taksa lamah erawh chuan chutianga han bawk sawp mai theihna tur ang dinhmun a kha chance kha a tam lutuk lo a mihring pangai angin ih a kal chho ve reng tho bawk si a tunah hian kum engzah nge nih tawh a? Kum 11 chu hmang zo ve dawn chu kum 11 mihring dan chhiar pawh nen puitling an ni ve reng tawh a tiang hian a dam chung a theih chung hi chu a tupa hi enkawl a ngai dawn a chutah chuan thlirtu mipuite pawh khanin thil pek lama kan lo tang thei lo a nih pawh a kan tawngtaina te tal Pathian thlamuantu Ih inah thlamuang taka an awm tih a awm an awm theih nan thlamuanna kan dil sak te pawh kha pawimawh em em dawn a ni. Tin, anmahni hi helai Serchhip ki kawn bypass road ih kawn bypass road penna chiah ah hian an awm a, kawng anah hian ih inhnuaiah hian an awm a ni. Chuvangah chuan khualzin vak kal pah te pawh ina he kan video in lo thlir a he an inah ngei tak ngei a hmuh ve ka duh a, ah kan tlawh ve teh ang in ti duh a nih pawhin Helaiah hian ih an ding ula bypass road Serchhip par lam Aizawl lam hnaih bypass road chhuahna chiah hian an ding ula awlsam te in step khat step hnih vel han chhuk thlak mai khan inhnuaiah hian an khawsa a tiang khan an awm reng a ni. Umm engpawh ni se vawiin hian Pi Dengi hian hei kan channel te hi min ngaihhlut sak a umm a tun tum chu ka ui te ah ka duat lai tak mai hi ka talh sak dawn cheu ni a ti a a ui te thau tha tak mai ui buk chi te kha min talh a ah a thau tha viau maw chu A mawm hlawp mai a nakin a a thlak a lain duh leh en dan. A mawm hlawp mai a tia ih a lo chhum barh barh a khilaiah khian a lian vak lo ni kg hnih vel maw awm a ti. Kg thum a tling lo mai thei. Kg hnih. A sa pangngai kha chu maw buk ila kg hnih chu ni ve. A sa chu pui tia. A ke erawh chu ui te ka pe daih em a. Chu chu min A lu erawh chu kan chhum tel ve. Pu Hminga nen hianin duh kiar rual in kan ei tur a ngai ta ila. Tiang hian va in chu limawm lam zawng deuhin thil kha kan rawn kalpui a ni a, thlir tute khan khawngaihin min lo hrethiam ula, min va uang ve pawhin ti mai thei uang pawh a ni lo a. An inchhungkhur ri tak mai tuk zan a, kumkhua a hetiang a hmang thin a ni a, tih turin a ani pawh hianin tawngkam thaina daih seng bik lo a. A vin ve tuar tuar reng mai tho ni Ruata hi a khatiang khanin tuk zan an hmang thin kha a ni a, tin a amah Ruata avang te pawh hi aniang a, thenawm khawveng tan te pawh hian chuan luh te pawh hi a rem loh dan chin hi a awm ve a, kawngka kalh reng mai a ngai maw khatiang khan inleng han tih ang te hi an nei ngai em em lo va, chuvang chuan vawiin hetianga inleng Ruatan a lo hmu te pawh hi hlim hle mai a, hei ti hian hlim takin vawiin chu hun kan hmang a, hemi zawh hian puar takin uisa kan ei dawn ni mawle thlirtu zawng zawng te ah kan channel min lo thlir sak thin avangin an lawm a, lawng tha leh vek ule.